Hruaina Eng January Zawain Zibai Vekule Sinfo Studio Chengin Marina Kyangte Kania Zanin kan program ahian Thusawi ngai nom le Zaimoi tak tak kan ngai thale donani Angili Lalhmangaihzuali Hringnun khawvel tihchhuah moi taka asak program mo saberata ni lo ngai tha ang Hringnun khawvel Zaipawl zai kan ngai thale anga Buaina khawvel tihchhuah Veng Kohhran Zaipawl ten thiam tak maya an rem ilo ngai thale ang Buaina khawvel ka sinna rama ram ro pui chu ka pansela ka hoi kilo ka kalsel done ka she om na
sel ka du e kala pa du om chan chin moi chu o mi she sel ro van in nuam chan chin kala manata kala chang to van in nuam chan chin she sel ka du e mỗi chu cả thân về hùng xóa đi cả sẽ xóa dễ cả lần hoa chu cần tu du om cả xia cả lô mê ati senin sal tang min xóa she om ma se tuna chuan Thusawi kan ngai thla ve thunga nga Lalnundanga Eizawnna chungchang a soi kan ngai thla anga kan lok pui cheu theinan ngun deuin kan ngai thla don nia tunruma hian keria chungchang in Zirtawpni lam thu kan soi don ani khawvel lo thang zela chutiangin nampo kan lo thang ve zela nun phunga lo dang lama mana kan mamo lem lo khatuna chuan alovin kanom theilo ani ta der mai hei hian a thazong le azang khai zong kan nun na kai hruai mek lain a chelam zong po in ngong anei lian ve hle thawani rual o na alian tel tela chu chuan poisak nei manglovin min om tira kan nei tam tiala mamo po kan nga tel tela kan duam tel bok ni na lang Darwin a theory lar tak pakhat chu survival of the fittest ti ani kha anei velo te tan chu nun kho chuan a chan zawang tel ani aru no chua ka kan ti ani ta ber mai chu wangin kanin tunun na tur kan nun kho chuan a tur chu a chuin kanin chu nga ya chanvo ni se khawvel thila le Kohhrana nge po ham thatna be sein kanin chu lui ni ta berin alang kan che na khawvel hrin aniang chumo hetiang khawvela hian ring tu le ring lo te po kan chen ho sia wangin injirtir thar chu kan mamo khop mai Christian te hi heng khawvela hian kan bet rang bik tur chu ni lowang aru no an chua kan ru ano box si chuan kan chuak ve nge anga kan chua ve si chuan kan hnamin atuaranga kan Kohhran atuaranga kan nunin atuar don ani Presbyterian theology in khana pakhat an soithina chuan pathian hian mihring hi rethei turin asiam lova hosa sai na siam ani ti hiani Genesis a thil siam chungchang kan en chuan pathian in thil chi hrang asiam hnuwa mihring asiam chau ani enga tinge mihring asiam masak lo a chan chu pathian hian mihring hi amamo apesa a hosa sai na siama an mamo hi asiam masate te ani amairo chu tluk na suala wangin mihring chuan pathian siamang din hmuna lua zo talawani Protestant Kohhran din chuak tu Calvin atele Luther te Zirtawpni kan en chuan Bible tlo chanin ring tu te chu kan changkang bi kang kan fai bi kang kan en to delang ti te antlang au pui to a chu Christian le ring tu chu atai matur ani a ain to del tur ani a chumi tur chon na thokna sa tur ani anti ani adik zia kan mu khawvela hian Protestant omtamna chu ram hausa le changkang ani deuh zelani kan ram hi hanthlir ve taila kan taima em kan rin omem
man la in Greek le Rome chu ram fing masani in khawvela po kan hrilar hle an mi fing ro pui tak tak te chan pichin po voin thlengin kan la soi bang lo an ni khan fing hle mai ma se an ngai dana na chu sal tho turan ngai tlata chu an ram nun kal zel chu ati piang sualta ani chuti line an bula juda ho ve thungero chu an thokna sa hle maya na tho an a chil ani ber tuna chon khawvel mi fing pui te chu khoirama po juda mi fing ho kan ti ta vek ani hi thuthung thara pola zirtina kan en chuan taimak tur na tho tur mani kutkoi nge ya tho chu tur thok lo chuan ei po ei lo tur mi ringo ta om lo tur ti in min zirtira en ton turin ama nge in athok bok ani carrier chungchang kan ngai tu don ani a carrier ti hi chu soi fia ran ngai lovin kan hrevek maya kong chi sang in na soi thea ma se tuna tan chuan hetiang hian soi donila kan nun kho chua na tura ta na kong in ko mu na le in zirtina ti in chuti rualin na sang tho the dan le akong in ko muai ma in carrier tha kan nei theina tura in zirtina lam kan lu chil deuh don ani ati tur le ti dan tur in hril na hi chu le khabu tang le thil danga tanga en tu atama wangin lu chil vak kari lovila carrier zirtina ina tumpoi mo tak chu mi khoya nge kal zel don akal zel na tura enge anei ti in hriat chian tir hi ani khoya nge ka ati lam kan soita ang khan kan tun lai khawvel thang me ka hian khoya nge I thang ve zel nge thang mangsi lovin khawvel ina than san chea rual ot ve si du nga ve si atun lai ber du ve si ini na ngai reng mani in hriat chian angai ani tolai lir ke vir ve reng ma se kalson mi silo ang hiani thei ani tolai lir hi hanlet lingila ake han tuai ila avir ve char mai ma se hunero son mi lo khawvel thang me khian min tuai ve renga kan vir ve moi reng mai thei ma se mason si lovin adin reng thei ani chungchu carrier zirtina hian min hril hriat atumani carrier truck an neina tura ta na thil poimo chili hanta langdonila pakhatna chuan ruam manna fel nei ani university zirti tu senior tak pakhat chuan mizo te hian mathlir kan nei thuilo khop mai ni thumba khi chu kan thlir phame ulo ani atia chuti em ni don kan ti ni mai thei ma se adikna chena omtlat thil kan ti du ma ruam manna fel le thra nei manglovin kan ti le mai thin mizo te zonna ko kanin buat saina bulber pakhat chu le khazira tangin kan tan ani de ubera kan zirna ko nga po hian kan kong zolam tur hi kan siam fel har khop mai kan exama kan pass vele mai thina pol kan sona kan zir vele zel mai thin tum fel takne le khazir kan tam lo thin namdang chun le kha an zirin ma taka an zir tu ruam manna an siam fel vek a chumi ti puitling tur chuan theitop an chua thin ani mi in enge ni tum min hantia min zo tu zirtir tu ani chuan zirtir tu kan hantia kan soizo kan thei hin le maya midang in min zot le a kan ril ro om thil dang kan soi le a chutiang in mitam zo khi chu kan ni ome hobby min han zota kan ngai tu chopa kan hobby tur kan ngai tu ani deuh ber idol le icon vel alar vio line zai thiam ni kan cha ngota alo rea football laman lo war le a football khel thiam ni kan tum le ngota exam rang result alo chuwa ka mi thiam le ti tha te an han pho langa kazir thato ngotang kan han ti le a chuti line tv lama reality so ranga lo lang le a kan tum kan an thlak le a chutiang chuan media hian min bol zan deuh mai a ang kan bible soyang dewin luang the chem len ang hian kan omvel ani ber heng hian ruam man na fel le mathlir tha kan nei lo zia tilang chiang ome khoya nge kal zelitum I kal zel na turata na trule poimo inayem ini turi chian lo poini ni lo tur tal chiang ro iti turi chian lo poini ti lo tur tal chiang ro I tho tur I chian lo poin I tho lo tur tal chiang ro panhina chon kan ril rusuk thek
ti dang lamngai ani mizote ril ruput mang hi hanin hril tur chuang kan omlo kan hrevek mai a thlona don thoklova nei tlem te tho nei treu rei lo te chung ho sak thut zirmang lova thadewa pas chu kan ril ruput put mang nei in alang kan khawvel man mega career thra nei turin thiam tura nei chuan thiam hle nei tura nei chuan nei treu tho tura nei chuan tho vak ti tura nei chuan hne dewati angai to ani mana ti ve thei soi tan khan mun om to lova heng siam thatur hian kan ngai san zong le ngai hlut zong te po kan thlak angayang thongmang lova nei treu te kan ngai san chung chuan career thra kan nei thei lowang Japan rama USM mi house pakhatin company din atuma ain doktor dan chuan an na tho pa ngai ai hun tlem jok thoka hloiro chu tam jok hlo turin azuara thaviau turarin lain le mitam takin bo huam tura arin lain Japanese ho chuan hetiang angai ti chuan kan ril ru iti piang sual vekanga sin tlem te tho nei teu ril ru te hi kan du lo min ti thatchi ang an ti tlata a hlo tling talawani kan rama hian ronin zuar se ni ni khatchungin amamo zat na thok tur amu arin om chu chuan kan ril ru su khlek atilang chiang khopang voi khata nei chawa dai rei le vaklo tur ai chuan atlo tur apoimo ani pola zirtirna chuan thoklo chuan eilo tur mani kutkoi nge ya tho chu tur in to del tur ani career thra nei tur chuan kan ril ru su khlek kan thlak danglam angai ni pathumna chuan tumru na taimak na le te re pe mana chuan hantila aizawl apple zuar an ngai lo kum somvel zet liam ta khani mai thei vai pakhat hian apar bazar bastan bula athut pui thin dor tu nei lo khop mai ma se ni tina thuzia kamhua pe chuan dor tu an ngai lo ma se athule thin alo rei deuh chuan mi in apple le an do piang in kha vai pa kha an mi thla tlat enga tinge atuma ruwa ataima a tei rei pe tlatalom tuna chon apple zong chuan apar bazar kan panto kha vai pa tihchhuah kha ani mitam takin Eizawnna nan lo mangta kan soita ang khan kan tei rei pe lo wai member chu tei rei pe mi ani turani member a hen kan qualify me vem tumna chuan konga kan ti thina kan tum tok lo te po ani mai the ani kan rama hian na wang kan tia adik na chena the lekha thiam na mulo kan tia adik chiam o ti ngai tu angai na wang si hetizat rampo na tanga permit po nei mumal lova na thok tura an lo lut le si te hi ngai tu chian angai ani meiche o hian ngai san khop maya engna po an thok mai the tho khre le a hlo zat lama an boi lem lovin alang mi pa hi chu kan in ti pa thon deuh chu ani na kan an tho don pon hlotlem e mai kan han ti khang langa hlotam zoka thok chuang si lovin tholo ai chon hlotlem a tho hi income a thazok ti hriat thar atulani bible kan hmu chu taima konga chuan thatche su minti hei bak soile tur awang khop mai apalina chon hun man thiam le man that angai ni hun hi tangka ani an ti thin lai khan kan kha thiam lo khop mai ma se tu na chon hun lut zia kan kha ve ta viu mai kan kho sak phung le nun dan keng tel ve ta aniang ni khata dar ka somni pali theu kan neya hausa le re thei mi fing le mi mol mel chia le mel tra mi pa le mei chia ten kan san ai nang vek dar kar ria thimut na na tok an ti thin abak zong kan man dan hian kan nun a hril thui hle ani engtin nge hun hi kan man thin kan rama electronic media in min lu chil hne hle mai kan buai puya kan tui puya kan a chil ani ber kan nun hi engin nge control kan hun hi engin nge control ti in zotila engtin nge kan chanang i hun kha engin nge control nang ma nge nu le pa nge thian te nge kopui te nge electronic media nge pathianin an sang theu don teang career thra nei tur chuan kan hun man dan apoimo em ani Kohhrana te hun kan mang na sasia min van ti boy om ve kan ti mai thei hun man thiam angai ni kan hun man dan he ngai tu chian zir chian angai ni i hun i mang tha em
atlang kom na tan chuan pathian thu kan hmu chu thil reng hi pathian in chan nei vekin a siama mi hring lo piang chu reng po chan nei vek a siam kan ni chumin siam chan chu ama tilom turin ani pathian du zong kan ti hi ama tilom nun ania pathian du zong chu enge ani athu oi ani pathian thu oi te hi pathian in mal asom thin aram le fel na zong ma satu te chu apek bel cha don ani inna te chu lalpa kol tiro ti chuan ithil ruwa man te chu ti ngein a omang kan program dot le atan baby Lalrinmawii van Jerusalem ti hla asakilo ngai thla ang sắc thiang hình lệ lung man tang lung lu công khar môi khi ring tu te lom na khó bụi xóa ra đen đen ông tổ ngài đô lâu mi thiang hình khó bụi à xuân lệ ra đen ông tổ đón xì lâu em na khó bụi kan hun top kan lo thleng le tareng maya kan program ti top nan Bilkhawthlir Kohhran Zaipawl-10 kalo shita ti hla thiam tak maya an rem kan ngai thla anga kan program te min lo thlut saka min lo ngai thlak sak thin tu te chunga lom thu kan soya min lo ngai thlale zel turin kan som chewa Hruaina Eng program hi Zirtawp zandar sari le chan veya tihchhuah thin ani in zawain mangcha ule hianin swanatin rengten nitin min bo me ka kal thiam lo ve ka ding le vei po ka thiar thiam si lo swanatin rengten min chim pil me si lal po twa I rong bo tur hian chang lo min na theina re Shuai se la, I ram tan rin om, min ka tau se lang ne. Lal kong so hi se Tanna vang hian, ka ben san le chin ka du vang lo hian, ma se chan lam tun ti hian min lo a, ka fa lo kal ro.
so căng xe lalpa rong bo tu hian sama min na thei na ren ka nei lo ít thơ rau thiang le rin in suai se la i ram tan rin ông in ka đâu se lang thiam ta kalal paro re katsunga theng hi mangai wanga ni ta neng kim ma chatur zel hianin milau re sak song